Aw, a hmasain hei zanin Joint Group Night ah thuchah sawi turin min han ruat a, ka huphurh viau mai a, tiang huna thuchah sawi hi vawi khat, vawi hnih ka sawina tur chiah a nia thuchah hi. Kum sang ni 70 nge 18 kum khan TKP inkhawmah Nupui nen khan kan lo sawi tawh a, amaherawh chu khatah kha chuanin thuchah pangngai kha a ni lo a, sharing ang chi khan a kal kha a ni a, minute 15 bawr vel ve velin ka hria hun kan hmang a, chuan hei kum nga vel a ni liam leh a, kan han sawi leh dawn nia ka huphurh tawlh tawlh mai a, ka inbuatsaih thin a, kan ziak a. Phek 13, 14 te kan ziak a, kan sawi chhin a, darkar chanve chuang ten ni leh thin a, minute 10 chauh kha hun kha min pe bawk si a, minute 10 a nih laia darkar chanve chuang hun lo lak a kha ka inthlahrung bawk si a, tiang chuan kan inbuatsaih chho ve a ni a, enge ka sawi anga eng thu ber hi nge ka sawi ang tih te kha hriatthiam a har a, a tirah chuan hmangaihna thu Han sawi te kha kan tum a, amaherawh chu hmangaihna kawngah kei aia kal thui tawh leh thleng thleng sang thleng thui tawh zawk heng U Roa te Bi Chaw te ho an lo awm bawk si a, ah kha lampang kha chu han hrut vak kha ka tum tawh dawn lo a, ah ka inbuatsaih te kan sawi chho deuh mawp mawp mai dawn nia. Zainah hian nia hei thupui han vuah lo kha a dikin ka hre bik si lo, thupui han vuah dan te pawh hi ka thiam lo khawp mai a. Ka inbuatsaihna hi hei vawi thum ngawt ka chanvo neih tur ka hriat atang hian vawi thum ngawt ka thlak a, a vawi thumna tih hian kan rawn dinpui dawn a ni a. Thuchah sawi thang te kan ni lova, kan sawi ang ang te a ngaihthlak dan te pawh min lo thiam sak kha. A kan duh a, kan sawi hmasa bawk a ni chu. Pathian thu i chhiar ang u. Thufing te bung 21 chang hnih thu te hi kan chhiar ang e. Thufing te bung 21 chang sawm chang hnihna. Mitin awm dan hi mahni mitah chuan a dik tih a ni a, nimahsela Lalpan thinlung a buk thin tih hi tlai chang te ni sela. Chuan helai hmun khatah hian chhiar leh lawk ang a, chanchin tha Mathai ziak bung 25 chang 40, chanchin tha Mathai ziak bung 25 chang 24. Tin Lalber chuan an hnenah, Tih tak mivin ka hrilh a che u, heng ka unau te, heng ka unau te ber te zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga tih in ni, tiin a la chhang ang. A tih ni sela, a thu kan chhiar tel pawn kan za tan mi sawmsak theuh rawh se. Aw tawngtain hun ka hmang tawh lo mai ang a, sawi chhoh bawrh bawrh kan tum mai dawn nia. Thufing te bung 21 kan chhiar khan mitin awm dan tih ah hian kan tel vek a ni. Mitin awm dan hi mahni mitah chuan a dik tih a ni a, nimahsela Lalpan thinlung a buk thin tih a ni. Zaina rawn kal khawm te pawi tha lai hei nupui ah nupui nei tawh te pasal nei tawh te pawh kan awm mai thei a, ah tha lai vek kan la inti a tha lai awm khawm kan ni a tha lai kal khawm kan ni a. Ah tha lai tan chuan hei tunlai khawvelah phei chuan changkanna in min ah chim a, ah thil engkim mai hi a changkang chak em em mai a ni. A chulai karah chuan changkang lo bik nih te, nei lo bik nih te hi kan hre a, kan theih ang tawk tawkin neih tumin, hausak tumin tiang chuan kan theih ang tawk leh kan phak ang tawk theuhin kan thawk a, kan tlan ve a. Amaherawhchu chutah chuanin mi zawng zawng hi Pathianin hausa tur te, nuamsa taka khawsa tur khan min lo dah lo a, hetah tlema hausa deuh te, tlema nei vak lo te kha tih ang chi te khan min lo dah a. Khawvelah hian eng hi nge hausakna ti ila kan inchhana tam ber hi chu in leh lo ropui lirthei changkang tak tak te sum leh pai ngah te a ni maithei e, mi tam tak chhana chu. Chu chu a dik pawh a dik a, khawvela awm kan la ni a, chung nei thei tur chuan kan tlan a. Sawrkar hna tha te kan zawng a, ei leh in kan hmuh nan kan nawmsak nan tiang chuan kan theih ang leh kan phak ang tawkah kan tlan thin a ni. A hma khan chumi hma chuan kan kir leh lawk ang helai khan. Nimahsela Lalpan thinlung a buk thin tih ah khan kan thupui kha Pathian hian eng angin nge min buk dawn, hausakna hi eng angin nge Pathian hian a teh tih kha kan thupui a nih chu ka lo sawi theih nghilh daih ang chin khan. Chu chu a ni a, tam tak chuan in leh lo ropui te, lirthei changkang tak tak sum leh pai kan neih te, hna tha tak mai eizawnna tur hna tha tak mai kan neih te hi ropuina teh nan te pawh kan hmang mai thei a ni. Amaherawhchu chu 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 Pathian in a min tehna tur a ni tlat lo a ni. Chung lirthei ropui tak tak te, in leh lo ropui sum leh pai kan neih kan ngah ang te chuan min teh dawn sela Pathian hi mi zawng zawng Pathian a ni dawn lo a ni. Hleih bik nei Pathian a ni dawn a. Chuvang chuan chung hmang te chuan min teh dawn lo a, min tehna tur ber chu mi zawng zawngin a kan neih vek. Hetah mi rethei te te kan ngaih te, mi ang lo pawhin a kan kan neih, kan thinlung hmang hian min teh dawn a ni. Engtin nge kan thinlung hmang chuan min teh ang kan tih chuan A thente chu mi rethei deuh hlek a kan ngaih te, tanpui ngai a kan ngaih te tiang te chu eng ang nge kan thinlungah hian a hmun an chan. Tin hetah mi chhe ber leh chanhai tiang chanhai a kan ngaih te, hmeithai te, pachhia te Khati ang chi zawng zawng te khan engtiang nge kan thinlungah hian hmun an chan tih hi kan inngaihtuah nawn fo ngaiin ka hria a. TKP a ni emaw, TKP a nih pawn engtiang nge member hla kan ngaih te hian kan thinlungah hmun an chan tih te hi Pathiana min tehna tur zawk chu a ni tih kha kan hriat nawn fo ngaiin ka hria a ni. Pathian hianin. Kohhranah pawh hian a ni a, TKP huang chhungah pawh a ni a, Pathian hianin hruaitute kal tlanga chanvo min pek te, rawngbawlna tur min pek hrang hrang te hi thenkhat chuanin huphurh tak chung leh hreh tak chung pawn an ti tang tang thin a, thenkhat hi chuan a kei chu ka thiam lo, ka fel lo sia te kan ti thin a, amaherawhchu chu khang kha kan tih tur a ni lova. Fel lo chung chung leh tling lo chung chung pawha kan tih hram hramna hi Pathian hian mal a sawm thin tih hi kan hriat a ngai a, chumi hmang chuan kan thinlung hi a buk thin a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. A hminga kan tih hram hramna leh fel lo chung pawha zak chung chung pawha kan tih hram hramna te hian malsawmna a keng tel a, chu malsawmna chu in leh lo ropui te hausakna te chu a lo ni zawk a ni tih kha Kan hriat nawn leh ka duh a, kan rawn tarlang leh bawk a ni. Hetah chanchin tha Mathai ziak kan chhiarah khan ti tak mai vin ka hrilh a che u, heng ka unau te ber te zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga tiin ni tiin a la chhang ang tih kan hmu a. Mi ang lo ang chin a ka sawi tawng khan mi ang lo leh mi pangngai lo deuh anga kan ngaih te chhawmdawl ngai anga kan ngaih te Min engah mah a kan ngaih vak loh chi ang te hian min nel em, kan in leh kan chhungkua te hian tlang ne takin hun an rawn hmang thin em tih hi kan inteh tih hian inteh nawn fo ila ka duh a. Heng ang mi kan ngaih mi ang lo leh pangngai lo a kan ngaih te Hetah a rui kawi mai mai thin alawm kan tih te, heti ang mi ina tlang nel taka kan in leh kan chhungkua an rawn bel a, an duh ang ang a an rawn tal ngam a nih chuan Pathian min bukna hi a va ropui dawn em tih ka ngaihtuah a. Chuti ang mi chhungkua kan awm a nih chuan he leiah lo hausain lo ropui lo mahsela vanah khian khati ang mi kha chu Aw a tunlai chu aw chhang leh tawp thin a ti hian china kan sawi tak kha chhunzawm leh nghal ila khati ang chhungkua kan nih kha chuan vanah khianin kan va hausa dawn em he leiah hian khati ang ropuina zawng zawng kha nei lo mah ila Khati ang mite kan en dan leh kan thinlunga hmun an chan tam chuan vanah khian lawmman tam tak kan nei a ni. Pathian chu kan duh angin vanah hi lawmman a awm em si a ni ti a, Pathian chu kan duh angin kan rilru kan hawn dan a. Pathian hian kan tan hian vanah lawmman ropui tak min dahsak a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Hausakna hi teh helai hmun ami te pawh hi inzawt dawn ila, china kan sawi tak ropuina zawng zawng te kha kan sawi bakah kan bank account te, kan nu leh pa kan chhungkua ina kan sum neih te pawh kha kan en thin a ni. Tam tak chuan khang kha a awm lo hran lo a ni, khawvel a la ni a, khawvela cheng kan ni. Amaherawhchu chu chu Pathian min teh tur a ni lova, Pathian chuan kan sawi tawh ang khan kan thinlung min teh dawn a, thinlung hausa hi kan neih a ngai a ni. Thinlung hausa kan neih loh chuan he leiah nuamsa takin ropui takin awm mah ila, khang ropuina zawng zawng kha chu dam chhung daih bak a ni lo a ni. Thlanah hian a tawp vek mai a ni khang ropuina sum leh pai te, changkana thiamna finna zawng zawng te kha he lei kan dam chhung chauh tur a ni. Thlan bak hi kan thlenpui thei lo. Amaherawh chu Kristian kan ni a, Kristian chuan kan beisei chu vanram thlan piah lam vanram a ni a. Chumi vanram thleng tur chuan thinlung hausa hi kan nei a ngai a. Engtinge hla siamtu pakhatin lawmna tak mai ka neih hi Isua min pek a ni, lei lawmna aia ropui van lawmna in ka khat thin a ti a. He leia lawmna min pek te hi chu kan sawi tawh ang khan thlan chen bak hi ni dawn lo, thlan thleng bak hi a ni dawn lo. Thlanah kan thih rualin thlanah a liam dawn. Khang zawng zawng kha Bible-a kan buah chuan khawvel ropuina lem a ti a ni. Amaherawhchu chu chumi bak Kristiante Kristiante beisei chu thlan piah lam chatuan nunna vanram kha kan beisei tur a ni a. Chumi nei thei tur chuan thinlung hausa Pathianin a min teh hun a, thinlung hausa a tih kan neih ngei kha pawimawhin ka hria a, chulai chu kan rawn sawi leh duh bawk a. Khawvelah hian kan zavaiin kan ni vek ang, hausak duh lo hi kan awm lo a ni. Tunah hetah Jeff-a pawh entir nan lo hmang ta ila, tunah motor a khalh thiam lo maithei, amaherawh chu a khalh thiam lo chung khan motor neih chu a duh ngawih ngawih ang, motor nei sela a hman pawh hmang tangkai viau ang. Amaherawh chu Pathian hian kha ang zawng zawng kha ropuina te, thiamna finna te pawh min pe vek lo, thenkhat chu in leh lo pek loh te, Lirthei a pek loh te, sum tam tak a pek loh te kan awm. Hei chu nakin zela kum za tam pawh lo la liam sela a ni reng dawn. Kan za vai hian Pathian hian kan duh zawng zawng hi min pe dawn lo a. Chuvang chuan kan dinhmunah theuh hian kan hun tawna kan dinhmun ang theuhah hian lawmna thinlung hi kan neih a pawimawh a. Thinlung hausa kan sawi tawh ang khan thinlung hausa Kan neih theuh hi zaina rawn kal khawm te hian a tulin ka hria a, chuti ang thinlung hausa nei theuh nei thei theuh tur chuan zaina rawn kal khawm zawng zawng te thiam lo takin kan sawm thar ve leh a ni. Thu kan chhiar te, kan tih rik te Lalpan kan zata mami sawm sak theuh rawh se. Pathian hmai tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmai min enkawl thin tu i hruaina leh awmpuina kan chang a. Zainah hun tha tak mai te hei khawchhe hnuaiah mahni sela member mi te zawng mai min siam a, min hruai khawm a, joint group night te hmang thei tura min hruai khawm avangin kan lawm a lawm thu ka rawn sawi a ni. Zain kan program zawng zawng te Lalpa nangmah min hmanpui in min telpui zel la, khang i thuchah kan puan kan rawn sawi chhuah tak te thiam lo tak leh Lalpa kim lo taka kan han tih rik tak te kha nangmah mawin sawm sak la, he khawvel ropuina A lem hmanga Lalpa kan nun ti buai lova, a chatuan vanram kan thlen hun zawk ngaihtuah a, nangmahna min bukna tur zawk thinlung hausa kan neih theihna turin General rawn kal khawm zawng zawng te kan zavaiin Thlarau Thianghlimin min buatsaih thar leh theuh ang che. Isua Krista hmingin lawmtu sawi chuin kan dil a che. Amen.